Pasal tha lunglaya le lungsaya bungsom ni pasarina ziak tu Jacob tu lot chuleng kir sang taka chuan azuang thata chalku nga po chuan reya rialo azuang thathuaya van nei thak takin tuya chuan pilin anin hai chuak thei ta rama lunglaya chu tholoi loin leng kir lam chu hoi chawa thaenga chun mi pathum chu mulea an mel po a mu chiang theita an omna ero athim chae ma wang zokin an ron mu ve theilo ni inala lunglaya chuan alai takading chu pasal tha thang chorani ngei aringa a mel chu chinchia atum hle bok chalku nga ero atlak nalama abana tina defa nima sela adiar chuan tuamin engma thlenglo ang mai chuan an kal le ta ni thang chora chuan nu chu engtin nge kan hlo thei han bi thale teu ti in leng ki ra chuan ala dinga nu ta chu an han bi fiangial poin engma an mu thei talo ama nge po chuan a han chui non le a mu ero anei ta chuang lofa tlangwal pakhat chuan leng ki ra hian an zuang thani mai lo mo lo ti in tlangwal pakhat ve thung chuan kan hnu chui tak hi tu emo daileng tur hnu ta hi ani mai lo mo atia pakhat chuan lo hnialin lalina an hnu po kan hmu ngai kha lo ti in pakhat jok chuan o chung ta chu tlangau pa hnu te po ni theya a lo ti vele a chan ber po lalin hnuaya hnu kha an hmu ani deuh maya nudang em hmu tur aom lem lofa an mani la khan rin hlel nei sa in nu po chui talem lovin an pan tami mi akhania chun enga han chui zui ngot don sela an mani chuan nu an chilvek to dona thil the ni to silo thang chora chuan lalina thu kan zo fiangai don tina ni chu ti in lal in lam chu an pan le ta lal in an thlen chuan makan lo ti hle maya thang chora chuan tlang au chu mel deuh bikin lalin hnuaile a chevela zanina ikalem atia tlang au pa chuan lo mel ang he ho in kale nichin mai po khan kakal alo ti heu maya thang chora chuan nilove nichin mai katilo zantir lama a han tilea tlang au pa chuan kale thil thuru kaneya kanu mu ka hlaute nia alo tilea tlangwal pakhat chuan eng chunga moi thuruk le lo ti in tlang au chuan in ho mai mai ka soi du lo ti in tlangwal pakhat chuan zole a han tuma thang chora chuan apoi mo lo adu du lo thugrung mia lo ti in lal tlang lian a chuan pasal tha tunang huna mu che kalo in be selo hlesin enge thlengta atia thang chora chunui suk sukin lalpa min tha thiam te khai rin hlel thil thua thil kan han ti chiang mai ania atia lalpo chuan in local ta ka chuan ruam man na kan lo neya ti in an thurel to te chu an han soi zunga thang chora po chuan a that hle chu I han soi tel tamai po chutia lal min han ni tir itum ngot mai po chu za thlak katia phulo ka intia midang om tak tak po an om karing khalam khachuna kin lama soya la khek tar ila atun din huna tak hi chuan kan ti tura I chiang tlang ila thei top kan chuam ma saturani atia lunglaya chuan iban chu na viavem a hantia chalku nga chuan engban mo iban mo lo ti he ho in lunglaya po chu anui ru urua soi chun zom chi ani to lo ti hra thiama ti chuan an tumram lam chu an pan ta ni nu an chia du to lofa apoi thui tur zia chu ria in an fim khur to hle an man mo to heklo ti chuan muang chang in lailung lam chu kual ta deuh hlekin an kal ta ni enge moza an kal hnuwa lailung kot chua po an thleng ta kot chua chuan han ding chol wangin chalku nga chuan khonge ibanai bun thin khaum
ti na lo zot ta thuta lunglai a chuan a ban chu han ena chuta amu zo ta hau lo mai ading hluaya adin na kiang vel te chu han bi chiang in amu mai si lo chalkunga chuan khaleng kir tu ya khan inut chian I covering ve ka soyang katia ka thai hil dai maya ni thum vel chu ibana khan ka mu to lo atia lunglai a chuan I va hai hot tak ve mo engtin nge min hil thei zo atia chalkunga chuan abun tu poini hriat lo kha alo tia lunglai a chuan lo va hopot mai te atia kirle mai atum chalkunga chuan abana lo chelin ati chi lo kalle iti ni chuan ka zuyang che atia lunglai a chuan lai hiangi thu soi kha a hra chuak zuk mai ading data lai hiangi khan aban bun kha khoya po om sela khuanu ruat ani chuan anei kirle ngai tur thu a soi khania tin chu ban bun ngai mai chu an pahni hruai khom tu tur alani thu a soi khania nui sukin khuanu ruat kan ni tak zetem kan fiangai ta ni hi atia khochung lam chu an pan le tariani lalin an thlen nuwa lunglai a chu lo omin thudanga soilo kapi chu nimin pia khana thita ni kapu kan phum na kianga kan phum to e alo tia lunglai a chuan a pi thlan chu pan ngalin reilofa a thleng phei thuaya a pi thlan kianga chuan thu in thlan vur na vut chu a han thama kapi nang hian itu te tak tak kan ni ti hriat chuwa ma tang khan itu te ang chein min an thina in phuba em po kan lala man lo wasin atia amit tuero tlalo api in aom lo hlana alo kalsan tamai chu poyati tak zetani zan lama chuan thu khomin lalru ma hi an kholama akir le towa chalna ka te ero an lakir le lo thum saizami ta thian dun po khuwa anom to lofa achanero lunglaya hian tuma azot san lo achanero a hrecha khle thum lungsaya chuan tuna chuan kan mi nga te an lo thleng ta dam takan lo thleng hi alom om tak zetani eng po ni sela kan lal nu athia kan ui tak zeta chuti rualin thil thlengero kan thak danglam thei silo saizami ta thian dun la lalfanu ang maya enin kapia thi ta ka ero ui puar ko ang mai nan kaltanal nala min han ron der ve takna thu kan lo thla to ni miawa wangin ka kaltir ta ni anom tak lova ero khosak rel thua kan buai dewa ni ma sela kan in siam thato thum atia lunglai a chuan saizami kha chuan kiratum to lo emo katia a hantia lungsai a chuan atum khania kapia thi ta ka ero nuam anti ta chi alo po ni mana le a thian nu khan a min ta po ni mana ni danga thingphur ngai hleilo kha thingphur adu thu soin saizami kha a hruai chuak luya ni pera ni ma sela an lo kirle ta ka ero anin thurual ta hlea an kholama kirle an du thu an soyani atia lunglai a chuan an thil hriat le ton te chu soizar zarin thangchora ten an zui dan te po chu a soifai veka lungsai a chuan lau thabara in lo tlan ho mel chu ka muchak le mai lo ti zavin lunglai a chuan chulamani lo chu heng thil te hi ron thlen thuai kan ngai sia kan tlan seta mai ani kha atia lungsai a chu nui hakin fiami do lo hle mai eng po ni sela thaizol lam chuan lalmung luaya khuwa anrun ngei don ni inalang ta trioral hialan kai towa lalmung luaya khuwa chu anrun ngei don pasal tha chalna kala helama omsia hetia ni chuan kan hrum zial unaw ta hirang takachin kan hril thuai ngai don ani tin poi ram lam chu kan pan ngai don tina ni bok hetia ni ta ka chuan dungtlang lam kan da tharianga lal sailiana ero andule thangchora te chuan lo varek chuak mai ri te se nima sela an chung thu chu kan unaw hian kan la relang kapa thina khan mo phurtu ani ti po a in thenghil to hial mana le
athi main kan riat suatir turani atia zong chi na chuan ani lo that man ta sela pasal tha bong sela kam chuaka la sai liana hian laltlang liana pa kha athatani oma adikani ti laltlang liana kam chuak ngai an ron thlen vela atia lungsaya chuan chutiang ani chuan mithi kholama rilhra turin alo that tu chu kan tir liamanga ti nia atia poi ramlam pantur chuan anin buat saita salna ka te lo kir hun chu an ngak bokani ni khata liam le nuwa anin peito hlea salna ka te po chu lo thlengin lungsaya chuan an thil riat tak zong te chu chip chiar takin a ril fai veka salna ka athinarim kher mai ngoi renga in siam zui molin kan khua chu runan lo tumamo a han ti chera ni khat an chol khomuang le atuk lama lunglaya le zong chi na te tlangwal som ni rual zet te chu chuak zuin poi pasal tha som nga rual zet te po chu an chuak ve don ani ko chua chuan chalna ka chu ding data lunglaya chuan engai ni ta lo ti thuain chalna ka chuan dar kot pasal tha ka ni to hleine ka zo omna kala hlo chuak reng lo engtin nga ni ta atia lunglaya chuan i chung ten lom don ani lom ni lo ti thuain chalna ka chuan om kher lovang nu le pa ka nei to lova min boral san to ni nu pui ka nei lova farnu pakhatero ka nei karon suasan ma deu khan hailak lama pasalan ani atia lunglaya chuan haila ki soita ka chuan kan lut koi mai donem ni nang suan point min ron zom ve du nge in karing atia chalna ka chuan eng po ni sela khua chu kan chan man to lo mai thei ni ma sela phuba ero kan la man talang chu atia lunglaya chuan i soi dik mai thei dung tlang ho hian ne tua an lo in ngai to mai theya an du thu sam chu kan lo cham tir don ani atia asoi zo man chi ati in lungsaya chuan min kalsan in lo tu melo ti in anui vei sanga lunglaya chuan khola mai lo om done motia lo ti thua in lungsaya chuan katel ve ngai min hanen ula lalina thumai mai tur chuan lanau pangdevin min shevelom ni lal thatak ni tur chuan heng thil te hi keima ngein kapal tlang ngai ani ka fa te hna enge ka soi ve ta ka atia lunglaya chuan i pal tlang tur chu kan hril hre thei reng chea i fa te hril tur po kan hril chong vek mai don chea buina tur omem ni lo ti in lungsaya chuan nui hak pa hian chung te chu keima nge hian pal chua ka du ni in thu soi in urlena sa om e mai lo ti in nial ruala ni lova a fei po chu aron siam uluk le bik to hle lunglaya hnena i fei kha pai vek te khai a upa hlom to lutu voi khat mana ba kan tlak to me ulo sa kan tong palani chuan fei nei lo der mai do na sin atia a fei pali chu pe in lunglaya chuan lo kalitum na chu i thul le ti na em ni i fei min pek tak mai atia lungsaya chuan tlangwal pakhat chu amel phei zawa chuta tlangwal chuan fei pali dang chu lo pe thuain heta hi ka fei dik tak zok chuan ome atia chalna ka chuan nang ni unau hian fei in angin mangai lo ani lom ni lo ti thuain lunglaya po chuan a fei chu han en dika atana alo siam sak nge ani ti a hre thiam mai lungsaya tak hi chuan fei dang lam tak akol ve thunga midang te hi chuan an kho thiam me ulo ama ero hi chuan a thiam hlea lunglaya ai po hian fei kher hi chu a kho thiam zo kani lailung kho thara tang hi chuan dar kot hi ala hlang reng hle maya ni som chuang fe an kalangai dona chalna ka ero aman moru to hle ninga zetan kalta chalna ka om mai thei to lo lungsaya chuan thiana om mai te khai ani tur anga ni vek to thai zol lo lam bun turin dung tlang po an in pe viu to in karing atia chalna ka chuan
khám mấy chân áo bằng khá ăn lâu khôi yang tì cả lao anh anh hẹn à khan anh mà bộ cả là soi rèn rèn lên nè lâu tì he ho in lung lai à chuan lom nu tì na em nì mấy chân chung sang i voi khát soi cả xiết na lâu tì in zong chỉ na bộ chuan kan pasal tha huai san hian mấy chia à ho le em atia sal na ka chuan thon thu sei takani ani kha kut mor po an to kani chuan ka chandar veka atia lungsa ya chuan I mangai hle niang mo atia chalna ka chuan ka thian thaber ni thin zamanga fanu nei chunania classic tum som chu amang ral ve tong ka en kol turin ka kuta da ni ma sela helung la ya wang hian kho chu asan ka ngai ta sia ani khan nu le pa anei to lo atia lungla ya chuan I vasoi har sive khong e om lo ti thua in chalna ka chuan ka thian pauliana ina aumin karing ani hena khan lo en kol ri turin ka chani apa thattu la ka phuba kalange yang ti ka ti amani anu le pa te thattu dik takhi kala hril lofa hril ngai turin ka in ti amani atia ankal zela hundang a in an man mo ta hle mai anti tura an chiang to boka nu po chu mu chho ta zau zavin khoila ya nge dung tlang ho chuan thaizol ho chu an lo hu don ti po an hre mai bik lova lalina khan an soita chia lova hunan nga to lo em maya an chua san ta khania hero hi chu an ma ni nge in an pal chu angai don ta ni hunaliama niang za chiange an khoral tak po an in hretolo triawralan kai towa haila ko chua chuan dingin runan tok ve lo ani ti po chiang thaizol hian tum nei ranin poiram hi an lu tani ti le midang nen buena nei an tum lem lovani ti po a chiang reng mai hailak an lu taka pasal tha nang suan po chulo omin lalina thupoi mo tak an relani ti po chiang reng mai nang suan te hlol cheu chuan hela thupoi mo tak kan lo soi ho me ka atia chalna ka chuan eng thu chungen soi ho kan hriat ve te rem emang chumo atia nang suan lal chumel zavin lal po chu alo bu muta nang suan lalmung luaya khuadar ko chu an run ram vek a han ti hlol maya chalna ka ding mar zoka lunglaya po chu ti tho chalna ka chuan darkot in sang khua chu thaizol ho hian engtin ngan run mai thei ni atia engma an thu soi hre thiam velo lungsaya chu a hoi buai dewa lunglaya chuan an thu soi om zia chu lo hril thuain eng phei zonga soilo nang suan ama khop mai he thila hian kan mi le sa in rolan omani kan ring hlela chiang taka hria tero kan la nei big lo atia chalna ka chuan makti mel fe hian engtin moi soi kan chi le kuang te po thaizol lama an tang iti na em ni atia nang suan ni che lalmung luaya hian melma alo nei nual po ani mai thei ila hria emo suai ok kan nei tum khan pasal tha pakhat kheng zin ania in chal kha ila hria atia chalna ka chuan hria ka hra chiang khop mai alu ke ma nge in ka tan sak tak kha atia nang suan ila hria chu lo mom hle mai ani kha pasal tha satlia ni lovin koilam lal fapa alo ni reng maya kan hriat chuana la reilo lalmung luaya te tak po khan an hriat ka ring lo ani thi na khan apa lal khen kip lung a oi thei lova thaizol hovin run an tum ti a hriat khan thaizol lal hna thu thlen turin atlangwal te atir chuaka ti chuan an tang ho ta ni ome hei hi chu rindan ala ni ria kan ngai poimo tak berero koilam chau hi an in rol lo ni in kan hriani koilam hi i hriat angin in zani pon tling lova kan hriat sual hle lo chuan thaizol lam hi tlangwal zani rual vel chau an lo thok chua ka ni ome heti ni chuan khodang an in rol kan ring ta ni atia lunglaya chu lo in rol thuain thaizol hian
zani bor chau chu an lo hruai hau lovang an nu tanga lan dan maya po zani rual chau chu an ni theilo lo ti vela in nang chuan isoi dik mai thei hei hi kan rin dan ani ria kan tlangwal pakhat soi manga dar ko thi chum lo chat lovin nili chung zet chu an run ani ome an run masak ber chuan ol sam deuh takin an lo beile ta tlangwal som ni rual zet thatin an mani lampo an in chan nual thova hemi tum hian zarual velin an run ani ome ni ma sela tuk zan lama zan masa ang bokin zan laya runan tok lea an be seilo lama tangin runan tok ani hemi tuma po zarual vel chavin an run lea chuti rualin engemosa an thita lo nor kir le thei ma sela an buai hle to ni ome chuti a mel malam an tlan vek to emo an ti lai mek le ruang ten seng hoya an phum lain chun pachanga runan tok le thuta darkot mar thlang lama tangin run an tok ani chumi tuma chuan an hnelo chho tran ta hemi tum hian zani rual zet an thok chuak ani darkot tlangwal te an chaw to hlea mi puilam po pon chuak ngam anom to lo ni ma selamak tak main mel malam chu an tol kir le veka dar ni lovin an du thu ngeya in sa seng an ni ome lau thong viu ma sela ti thei dang an nei to lo an tlangwal te an chaw to tak zeta hun reilo te chung tal ha chol na hun han nei ram sela chuan hetiang hi an to kherin karing lo atia lunglaya chuan engkim lungsaya hna a hril fai veka lungsaya chuan kiltina tanga nor an nia ruam man na thatak zonga ni phot mai he thila hian mi pa ngai chunga leng tu emo ain rol nge in karing chutiang mi chu hriat in nayam atia nang chuan athu soyom zia chu a hrathiam lo ni ma sela anlal chuan lo hrathiamin lu sei tong vek chuan alo chang let thuaya kan rin hlel ber chu pasal tha than se ani hian heng lai ram chung hi abel hlea kan kho then om maya son hun engemaw chen chu aron om ve he ni ma sela tho khat lai khan lu sei tlangwal lo kalin an kholama pem lu turin an so mani ome an soi hi adikem ka helo thai zol lama apem ni in kan ria atia lungsaya chuan chumia wang chuan in ring helta tina ni mayam lo ti in lal chuan poilal then khat hian than se hi engti ziang ani don ni an hlau deuh thlat maya kholi la ya chuan tlangwal katir chuak to an thu hona in ang vekani tin heng khuata hian an lo pui poni mana le atia lungsaya chuan an mani chipui te nge in an phatsana ni chuan dar kotin ti thei an nei to don lo ti na ni eng poni sela chung khuata chu kan ngai ven than lo heng thila hian amazing hlap tu chu thai zol an nia an ni hian an thil ti man hi an rul nge anga yang lal chung kuate eng tin ngan ti ina han zota lal chuan lungsaya chu amel deuh urula tunge ni a mai lo tlangwal satlia anga yani lal chuan kan hriat hun bera kha chuan an la dam nge maya in hriat angin kholian kan ni lova kan chunga kutan thlak hek lova che chua tumna kan la nei chialo ni ma sela poile lu sei in kara thil thleng ania eng chen nge kan unau dang te hi an ngoi don ka hre haulo chuti rualin hero in hriat kadu abik takin chalna ka hian hriala kadu chu kan unau te hian phubalak lam a in ngoi lam an chu deuh tlat ti ka hria darkot khoro pui hi tu chema sela poitilo an tam zokin ka hria atia chalna ka chuan heng phatsan tu te zong hi amal te in hremna ka pengeya atia lungsaya chuan kalam khachu da thari phot mai ula tundin huna hi chuan ti thei pani kan nei ani ama sa zoka chuan thai zol kan zui theya khoi angen omti hriat kan ngai ani luseira man lo lalut lo ti kan sianga khoi laya emo chuan aralak sumnen an cham khomuang mai theya kan zui thei bok chung mi ta chu kan zui thei ti na ni
tlem te chu an ni kher lo theya chuti rualin min lo be sei kherin karing lo adot le a chuan dar kot kan pan theya kan ti thei om chun chu enge thleng ti chik takan nu chui ani ti chuan thil eng kim abul thu ta tangin kan chui chianga heng thila hian ti chuan thil eng kim abul thu ta tangin kan chui chianga heng thila hian tu tenge in rol ti kan hre chuak don ani chumi hnuwa ero thil thlen dana zirin ma kan la thei bok chuti rualin hero hi hria ula kadua eng po ti donila in sem darlam kha chu thei hil min hi aro pasal tha chalna kale anaw te hi som ngarwal zet chuan nia kinila hi som ni kan chuang or chawa min tam ne ani chuan kan tan takpo chet a har hle don ani atia an han soi ho nak naka ato pa ero dar kot lamakal phot mai chu an rel tluta ani lunglaya chuan soi chuak chi lo ma sela lai niangi chu alahim tura abeisea angai ven ru hle ani pasal tha nang suan po chuan zui chu avenge atum thu chu soin achung te dar ko ta hian an la om ti khalo theta ila anu pui fanau te ro haila ka anom thu nikhat an han cham khomuang le zeta an thutlung na siam po chu han bi chiang le in ti theidang an nei vak lova atuk lamakal chuak le tur chuan thutlung nan siam ta ni chalna ka om mai thei to lo lunglaya chuan pan phein thiana eng tiang po in thin rim la I thin rim na hi in hne tir ngai suang che atia chalna ka chuan ka fanu chunga khan kutan lo thla ka ni chuan a poi hle a hle in ka hle pral rai don ani han ti thale in lunglaya chuan ka lo man bet thumang atia chalna ka po chu nui hakin itingai don ti ka ria atia lunglaya chuan dar ko chu kan pan ma sa photanga chumi hnuwa thil kan han hre chianga he thila hian tu tenge in rol ti kan hriat hnuwa chuan an thil ti man kan pekir don ani an duwa an chau chuaka angong tur pon hriat ngai ka ringe ati velea khowar hnuwa dar kot lam chuan pan le ta lungsaya chuan thuyan kalmain kongdang zo turin hriam kual deuh zawk ma sela afuin karing a thei phei chuan khodang tu ma in min mulo sela a thang min lo hmuan omani chuan tha po an poilo hial mai thei atia chalna ka chuan enga nge ka hriat lo te lulang ni ka seilen na hmun ani hi ti in a hoi kual vela chuta ma chu hruai chhun zomin chulai hmun chu rang takin an chua san ta ngala an man mo hle nge khodang ramwal chunga lu lo sham an tuma lo thei lo ero chuan an han dai lut vele zawa ni ma sela van nei thak takin tu main an mulo hlau ninga zetan kalta an kalkual dewa wangin an tum a in an thleng har ta hret don ni inala rala tangin dar kot khoram to chu alang tarui maile ril runa tak chuan an thlir tangoi ngoya nang suan chuan lunglaya chu pan phein lai niangi hi aladam mai theya ani hi an hruai telan ti ka hria I theina zong in ani khai veng him turani atia lunglaya chuan a chang le than lo ni ma sela kut mor po an lo khoi ani chuan a thin rim na hian eng chi ange angong don hunin ala hrilang chu tlailama dar kot khoram to chu an lu ta thilrim chetak hriat an nei bok ni ma sela tu ma chuan an soi chuak lo thu in ding pakhat ma hmu tur om lo chu tiang ang kholian le ro pui chu eng tin nge hun reilo ta chungin atluk chiat mai thai ti chu zonalian takani amunan han mu ta ka phe chuan makan ti le zuala lungsaya po chuan thaizol chau chun ni thailo an vai point lo chuak sela hetiang thil hi an ti thailo ati ta hiela salna ka po chuan kan chipui an lo in rolani ngat zongin hriat reng to tur in dona chuak don ani lu seile po in kar chawani to don lova lal sang te hian dar kot khorun ani na a hian chan na an pek vekanga yang atita
Lungsaya chuan an vaya hriat turin he khua hi tu te emaw chuan an la ron en thlamai theia kan fim khur hle angai ani a thei angin hnu hi bizui ula abik takin daivel kha in bi chiang don nia kho chunga hi chuan hnu han chui tur em aom karing lo thil thleng thei zong ngai tu ula in thei to pin chua don ania atia lunglaya le zong chi na te chuan dai lam chu pan ngalin hnu chu an bi ta ngala lungsaya le chalna ka ero kho chung chu lu chun zomin reilova an ding chiang hle loma an han kal le hleka chalna ka chuan a ha changa thial ta bap mai lungsaya mai ni lo shum zial wal rual te po chu an in hum ruwa an thil mu mek chu en rei chi ni poin an hrelo lungsaya chu lal muala chuan tei vutin lal in po chu an zualafa chu ta hriat chuan in lal in din na hlui chu apan pheya abel chiang tangal bok rei tok fanga han bel chian nuwa thil dang lama mutatlat mai le chu han highlight kual velin lei pakhat chu anget lo hleti a hre thiam ta chu ta chem chuan a thei ang chin a han lai ta chalna ka chuan pan phein enge moi ti le a han tia lungsaya chuan lalin le a che vela hian hnuthar i muem ilo bi fialok mai donem ni atia chalna ka chuan khuan hala mi puitela bo bang om lovin an that vekemoti mai turania heng laya hnu mu ila in be seyam ni atia lungsaya chuan ni love runan to na hi ni som laya liam to mai thei ni ma sela ni minemo nimin piamaya he khua hian tu emo an lutem ka hredua heng lai vel hilo bi fialok mai ta che hela khua thim mai don atia salna ka po chuan lungsaya thu soi om zia chu hrethiam chi lo ma sela abi kual veta lungsaya chuan lungphek ni om tak pakhat alai chuak tanu mai chuta po itlangwal pakhat chu kovin min lo puilok mai ta che atia an pani chuan lungphek chu an han soi ka nga nor son thuain lungphek hnuai lama chuan lalmung luai ro hlu ta chu bo bang om lovin chulai hmuna chuan alo om tareng mai le salna ka ero hnu bi in ala buai hle thu lungsaya chuan ichile phot mai te nakin lama kan langai tu adon nia atia khua athim deuh chu to awangin lungsaya chuan zanin chulal muala hian kan ri amaya ngai don ani a hantia poitlangwal pakhat chuan kulaya khuan in palilai himpialin aladinga alian thaviau bok zan chu kan tum toi thei maya atia lungsaya chuan a that viau chu pasal tha engei anto a hantia chalna ka chuan chu tiang hnu omang ka mu hau lo mai atia lungsaya chuan zanria tur eng ilo in ngai vendon emni atia chalna ka chuan ani chuan kan che thu anga ani chu lo ti vele in lungsaya chuan pasal tha kha jong nauta kuta khani da mai don nia nu hi min lo bi fia puilok mai don emni atia andin na thlang deuh chu panin chalna ka chuan kalai kha chu ka bi fia vek to chuan ka hria atia lungsaya chuan mol chu la in a han ko muwa chu ta lungsaya chuan na pakhat let nga thi muem hanen chiang chinte elai vela hian inau te ho an la kal lo ani tero atia chalna ka chuan na pakhat ve mai ani lom ni atia lungsaya chuan lal in din na hluya na hring pakhati muwa elaya hian in la kal lo ti isoya chu ti ani chuan a hantia chalna ka chuan lal in halania helaya na hring awmani chuan mi tu emo an kalti na ni phot mai atia lungsaya chuan na chu a han la vele a chik zo ka han bi fi in ngoite ka be se ain nu hi thar dai mai kati heti ani chuan ni min lama an nu po ni mai thai chu ti rualin an chet na nu ero thu pan tum ve hle zong ani hi ti in an pia dewa chuan akal pheile a chuta adiar chula thla in lei chu a han fa faya lungsaya chuan karin dan chiani hanan chiang ve mate
atia chalna kan ahan en chiang zet chu apudeu zoka kenia kani ti hriat fashan mai leinip deuh lai alo om chu amu theita chalna ka chuan engtin nge ka hmu lo thei zawk ahan tinang nanga lungsaya chuan vutin an hnu hlia an lo tu mani kha eng pawni sela ka hriat duang ka hreto rila tram to bokalom mo khonge zanlama in hriat chak deuh ka hril don che unia atia nuiru ru in chulai mun chu achu asana chalna ka chuan eng ang thu nge moi nei bik em le atita hiala lunglaya te po chu lo kir le to in tlangwal te chuan khosak an rel mupa thun muan ar khuan hun vela zanria an bar ve thei ta ramani zanria bar khamaero an man mo ran lo vai bel zuk ta siamin dar ko chu ruangin a khatemoti mai tur hiania an hmunom lo hle bok rim cheta kan hriat po kha adem om ta lo hle an rilruna thule phubalak an chak to thu chu phur taka soi hovin tu mai po chu an thinarim tlang ani tia chianga huna han kalle tak hleka ero lungsaya chuan thut khom arot ta in lian bera chuan thu khom deuh lain tlangwal tam zawk ero pon lama me chep hluin in chunga an thu soi ta chu an lo ngai thlave poka lungsaya chuan anaw chu melle zavin lunglaya hi lungsaya kianga a thu ti khalo hreta ila in nubi chanchin han soi thuak la atia lunglaya chuan reimoi to kan han pia kan hu mai lo ni ma sela an hnu an thu pani ti ka hra chuak ta ramani alan dana chun mi som ni rual vel zet chu an ni mel khochung hi mar lama tangin an luta chuta tang bok chun an chua san le ni an hnu ero thu pan tum ve na sa hle ni pakhat han hmu ta ka chuan adang po kan hmu ta zut mai ani atia lungsaya chuan khaile thil pakhat chiang taka hriat ka nei ta lalmung luai aro hlu te hi tu te emo chuan lak an tum ti a chiang hle tin heng mi te hi tu dang ni lovin lalmung luai a khorun tu te bokan ni ti a chianga ni hian ro hlu an zong ani atia chalna ka chuan ro hlu zong tu te chu tu te mo khorun tu te an ni ti engtin ngai hriat atia lungsaya chuan a chiang viu lom ni runan ni ti hretu te chu arun tu te bokan ni tina ni maya adot le a chuan lalmung luai ro hi lak an tum vek don ti chu chiang sania tu mai nan mu chuak zo lo ti an hre chiang hle a chumi awanga lo let le an ni somni rual vel an ni ti na nia tu emo chuan alo tir le ti na ni heng dar kot run tu te hian lalmung luai ro hlu lak chu ani lo ti an in hre chianga zanin lama po khochung lo lu le an tum hial mai thei atita lunglaya po chu lo tong chuak vele in adikani hetiani ta ka chuan he kholo lu le tum ta chu keini hian kan lo nguak donem nia atia salna ka ero ala min lei thei me lo min lo hra thiamula lalmung luai ro hlu ta chu an la chuak lo ti engtin ngein hriat thei arun tu ta jinga intel lo ti ka chiang na samai si atia lungsaya chuan aro hlu chu tlai lama khan ka hmu chuak tla tatin ni lo ti main chalna ka chu ading chuak hluaya i hmu chuak ka mo khoya atia lungsaya chuan ekhai phur hlu chu anei tu ala dam ni in ka hria chuti rualin hun him zo ka ero kan da sakangai don ani mi hring te hi ro sum hian a thlak dang lam ne thei em a ero hlu tam tham zet po hian phatsan tu kan zinga ngei po a hring chuak theia chu wangin hei hi chu aruk taka kan ti ngai don ani atia chalna ka po chuan isoi dik khrep mai kan nau te po hian mulo ma sela apoi ka tilo in unau hian in thukru don nia lalmung luai ala dam ngai tura ngai la alo thita ani point afanu emo atunu lai hiangi takpo ala damanga an thu ni rose atia thu dang chu rel chun zomin anin nial naka nuile hak thinin
dar ko chu tu emo chuan an lo tlo le nge an ringa alo mua dan tura ngai dan ai nang lo fani lunglaya chu ding ta hluain heti hian ngai dan ka han siamanga in du chuan min hnial don nia atia salna ka po chuan nang te hi langoi renga ngai dan thate hi ilo nei renga ni lo mo lo ti zavin lunglaya chuan ampa saberin kan nu te hi avain kan thuple ve ka ngai don ani hei hi chu zong chi na te ho hian lo buai pui sela midang zong ero nu kan mu na mar lama son tran mun siam na tur kan lo buai puyanga tu ma in chun enga po min mutura ni lo biruk na tur mun kan lo siam don ti na ni khuan lo lu ta ni chuan zan po an riak du mai thei tombuk kan nei ngai don ani kho khat chau ni lo kho dang te po an lo kal tel ve hial mai theya kan lo in buat sai that hle angaya atita salna ka chuan khati ngai dan nei te chu iwading chu khar ve saumi e na satlu tuk wanga ningat mai kati lo ti vele in lungsa ya chuan a tha hle mai heti ni ta ka chuan naktu khowar tika kan cha chuang ngal don nia mani ti tur theu kan buai puyanga sonulama chuan kan in pe vek to turania atia thu poimo em an soi to lem lo atuk lama anti tura ruam man na sang siamin then khat chuan thang engemaw siam lok te chuan rota chalna ka chuan chung thil chu akuta da tura hril hlomin an biruk na tur mun chu engtin nge an siamang tia buena an neile zeta ni ma selan buai shan lo chumi lama chuan ngai dan thatak tak nei an lo om nuala lungsaya chuan lal ani in shabik lovin midang te thu soi chu apom min mia tlem te an ni bik lova tombuk tur chung changa po an fim khur hle ani lunglaya te unaw chuan lal mung luaya ro te chu la chuak vekin mundanga an phum bo ta daya ni pani chia hi ro om na chin ria an ni tabok salna ka tak ngial po hian a shelovani tin chu adu ta na ni pok ro om na luya ero nimle thingtang ro an da ta zoka hetian ti na chan ber po hero an phum ru khi tu te emo chuan an lai chuak to ni nge in asia leikha abe sei a in anip tlatatin ni khowartika anti tur chu in sem darin then khat chuan nu an chila then khatero chuan khosak relin then khat ve thum chuan an tombuk tur an buai puya salna kale tlangwal then khat te ro chuan thang an buai pui ve thum leilai khuarin achunga chuan maule thing tuai an dale veka chumi chunga chuan changel engemoza dale in chuta naro engemoza an dale zeta chumi nuwa levur le vekin remoi tok tak an han buai pui meu chuan an pe khatta nai taka po kal sela lein noi lama chuan biruk na an siamani ti an muchuak kherinarin omlo tin mun thum laya siamin zong chi na te po chuan nu chu an chil fai ta veka chuti rualin chulai mun chu chua san tak tak thei an la ni mieu lafa sonu lama ero in pe khatta viavin lunglaya chuan kot chua lama le khomar lam an lo lu na muna chuan ral venga da midang te ero kho chunga an la om tariani zanria po chu khodai lama bar turin an in buat saya van nei thak kan ti don nge tu ma chu mu tur an la om mai lo zan lama po chuan midang tu ma an la ron in lan le ta chuang lofa chutiang zelin chun lama po chuan mu tur tu ma an om lofa ni ma sela an fim khurna ero an thla thlam chuang lo ni izatan han nga le nu apo tu ma mu tur an om chuang lofa then khat chu an be sei ang a thlen tak lo wang ani don ni an phun to lungsaya tak po chuan thil thlen dan chu a thathiam lo hle zanania zanrian bar kham nuwa vaibel zuk ta siamin tu ma chuan bengcheng an siam lova anti dan ngai bokin an buk siama chuan an lut le vek to bok thoma re duka
leisik ram bak hriat tura om lo chuti mek lai chuan tlangwal pakhat an omna lampan chuan aron tlan phei hlopa lalpa somni rual vel an lo kalani atia a soizo nu reilova kot chualama ral veng an da po chu alo lang velea ani po chuan tlangwal somnga rual vel kho chung lampana an lo kal thu le an landan maya chuan lu sei tlangwal an ni arin thu soya lungsaya lunglaya le chalna kate pathum chu fim khur takin thingkunga chuan an ding reng to midang te ero an omna hmun tura chuan an om vekani reilova marlama tanga local te po chuan an omna hmun chu an lo thleng ta nuan silvek to awangin chulai a chuan tunge om ti an hre mai lo tinrin hlelna changla an hre hek lo lunglaya te chuan chung mi te chu poi tlangwal te an ni ti an hre maya lungsaya chia chu an thu soi om zia hrelo om chunani ome lalmual lam chu an pan me kani ti a chianga lungsaya chuan nge thleng mit nge ya mu ve ka duwe atia chulai mun chu chua sanin fim khur tak chuan lalmual lam chu an pan vele ta ni indinga om meu to lofa fim khur po ngai hle to ni an ho tu ni ngai tur chuan khaile handap ko le don te u lalmual po hi tul chuan kan lai chuak vek mai turani atia a soi zo chi atin lu sei pasal thati hriat tak thang chu adiar khimwa chu alo lang velea koijing kan thu thla to kha in thei hilem ni nge kenin an hian buaina nei in thlang zok atia koijing a chuan lu sei tlangwal sombor vel chawa muwa midang an biru ti hre hek lo le vomtuk he mun hi tlo po phalani lo ti kalo hre reng reng leine poi haya om time ni alo ti thu vomtuk a chuan he mun hi tu na chua san ngal ro dar kot lama tang tu te emo an la ron kal le lo fang ti a soi thei lo fa thade trum khat chung chu tu main he mun hi in tlo tur ani lo he thila hian in lo in rol fe ani ti an hre chu ka ni chuan point ti khopang in chi le kuang te nge hian an do ron don cheu ti in hre ro atia koijing a chu han hoi kual velin midang tu ma mulofa vomtuk chu hello tura min lo nga ya ni chuan itisual hle ti na ni pot mai naw teu an ni hi an va in tha vek tur ati tamai chun zom ze